mi pakhat hian ti hian alo soya a chen na planet a leihib na chini chanchin chu khowela chuan planet pahnih in nai taka chuan wana khar phui veka planet chungzoka te chu hnuailama te tan chuan alet ling zongin an vekani planet pahnih te chuan leihib na dan an nei ve a chu wang chuan an chen na lo zok planet chu an tlo theilova a chan chu an chen na leihib na chuan a hi be thlat wangani planet pahnih te in kara dan ding lai pathum a oma pakhat na chuan thil engkim chu an mani omna planet lam leihib na chuan a hi beta pahnih na thil ri na chu planet le lama thil dang hmangin lak kian thei ani a chu inverse matter tin an soi pathum na inverse matter hmanga planet le lama kalin darker ray lo te nuwa an thil man chu akang ta thin ani ming dang lam em po putir lovin planet chungzok chu chunglam tin a hnuai zok chu hnuai lam tin an ko maya chung khovel pahnih te din mun chu a in thlau hle chunglam chuan in rel bol na thatak nein an hausa hlom em a hnuailam ero chu din mun niam le ri thei tak an ni thung chunglam mi te chuan hnuailam mi te tui al thei te chu tlom taka lein kol phetha te chu to tak takin an lei tir thin hnuailam mi te thil tam tak mang chuan an in rel bol ani mihring reng po an chen na planet lo lama mi te nen chuan in biak le in kalpo phal an ni lova he dan hi bo chiat ani chuan man emo ti hlum thlenga shem thei an ni planet pahnih mi te chu dan ang thlapa anin mu le in biak theina chhun chu Transworld Company mun puya chau ania building chongsang em khovel pahnih te thlun zom tu chu achang chuan chunglam mi te chu hnuailam mi te omna zona mun fanga zin kwal tur le ceilinga lam tur ten an ron kal thina ma se hnuailam mi te chuan chu tiang ti turin an nein athlin ve lovani heng thu zong soitu hi mi panau pang Adam ania ani chu hnuailam khwa le tuya chengani anu le pa te hi Transworld thil siam na mun kanga kumrei vak local ta khan an thi to a fasha en kol na muna a omani chungte anei chhun chu api beki chia ania karto pa atlo thin adama thil hlimpui chhun chu atlo na lem le api in pancake thlok thei a siam sak thin te chu an ni a ni khat chu api chuan a pancake thlok thei siam dan thuruk chu a hrila a pancake thlok theia chuan khoisen no tam tak polen a hmangani khoisen no te chuan an polen te chu khovel pahnih te atangin an la khoma chu size langa chau mu tura tina soi khoisen no te thuruk in ziana le khabu a en tira atlang wal huna pe ka tiamani ni khat chu beki chuan Adam chu polen la turin size langa tira chu mini chuan anun pumpui a thlak dang lam tina soi hialani tlanga chuan ni dang zonga alon thin ai sang alona tlang chip a han thleng hial chu ta tang chuan chunglam chu a han mu thaya a thlona lekha siam chu thlotirin chunglam ho leya chuan a tla a mei cheno pang mel thatak hian lo charin Adam chuan a han en chowa akut vain mai cheno pangpo chuan alo nui ve sai mai kumte alo veya Adam po rol thar duom tak lo ni to in a mai cheno pang mu Eden nen khan thian thatak an lo ni to a seislanga chuan ni tin anin hu thin Adam chuan leihib na dan pahnih na hmangin Eden chu hruya hlingin aum na lama a hruai thla a atak sari na mangin Eden chu avuan beta akau ki chuan ram hnuaia te kalin hlim takin hun an mang du na ni thok le khata silai kapri an hre thuta manmo takin tlang lampan chuan an kal ngal Eden chu hruya hling lein aum na chunglama akal tir lain gat pakhat chuan aron ka fuwa a hruivon na chu a thlap ha Eden chu aum na mun lama chuan atla thla a leya lu thi zoya che chang lova om chu a han hu thei ga thau chuan Adam chu beki hne na tang chuan an la sanga tanina khungin api in po chu an hal zui nga lani
kum som aral le meu chuan Adam po lo tlangwal to in Alberta mechanic dora a thoka khoi sen no polen mangkhan leihip na awanga mai zur le chuar re na anti aging face cream siam chua alo tum me kani athil siam chua chu ante sa reilo te chu a thok ve ma se ani dan tur ang taka chuak turin chunglama chau asiam na man ruwa a omani nikha chu na a tholain eden chu TV a mulol mai boina an to nuwa avui khat mu le na ni eden chu transwal ta na alo thok reng ani ti a sheta dam taka a mu le wang chuan a hlim tak zetani ni rei lo teral nu in Adam po transwal ta chuan a thok ve ta a face cream siam na tur man ruwa chu chulai hmuna chuan anei thei don wang ani chubaka ano panlai changa alo mangai to eden nen anin hmule theina rem chang ani pakhat bok na azom ni chuan an ha thona tur mun chang kang le changplung tak an mu chuan makti in ropui ati hle a Transworld Building skyscraper chuan chhong tam tak nein a chhong numbera plus sign omna te chu chunglam ho na thona ania minus sign omna chu noilam ho na thona ani thung Adam chu a chhong lai tak floor 0 a na thokin khovel pahniami te chu a chung le hnuaya na an thok hovani chulai hmuna an ho tu pa chuan an na thona hmuna anin kai hruai dan te chu uluk takin a hrila Adam chu hnuailam mi ni chunga transwal ta na a thok thei chu awan nei thu soi atop nan chunglama chho theina inverse meter engpo aruk chwa chuan a na atanga bana tanina khung ngal ani tu thu thil chumi nu chuan a thopui pakhatin Adam chu inverse meter lo pe in akan lo nan fridge sa da turin a hrila ana thok bang chuan a thona thin Albert kha a tloa transwal ta na a tho sanawang chuan alo lung oi vaklo chunglam mi te chu miswal om khom an nia Adam po transwal ta a tho wang chuan a thi pha a hlawani ma se Adaman a shilfia fe nu chuan tranpui atum ta zoka hetila hian eden chu self help group pakhata lo telin ranga accident ato nu khan anun hlui a thei ngil vek to a Adam po alo she to lowani nikhat chu office ha om line Adam chuan a thian pakhat chunglama mi bob ne na arem chan vele eden chu bepop turin alo nge na bob chuan alo rem ti ve mai bok chumizan chuan Adam chu Albert le an thian pakhat Pablo tenen anin hmua Pablo chuan heng zong zong hi ti a trulem ni tina zota eden chuan hmu po alo hmudu to kher lo thei tina soibok atu ka chuan bob chu stem wang tak mai a presena ana thona chuan a hmai noi siam chho tum kha boi puin a thok rim hle nirei lo te nuwa chuan chunglam mi poimo board member te hmu turin athil siam chhuat chu a chhop chhuaka ui mai chuar taka an han noi chuan a hmai chu alo mar ngal veka board member te chuan tha an ti tlang hle hun pek belin a hmai noi siam chuan thazoka na a tho theinan ma la turin an lo ron ani chumini chuan Adam chu a hna tho hun tur pelin na a thoka office na thokte an ho vek tu chuan chunglama lonin Bob phone mangin receptionist akola Bob anga insoin eden nen anin hmu tur appointment a han siamani Alberta dora kalin inverse meter mang chuan chunglama akal theina tur sut an siam duna ma se leihip na dan pathumna awangin rei tak chunglama om chuan sut chu akang don ti an hria atu ka Adam chu nal taka in thuamin chunglam mi angin ain chei dang lama inverse meter su chu ha in phekhok an bun vele chuan atak sari na chu sut le phekhok te chuan alakianga ceilinga chuan akal theita man mo takin edenin na thona mun lam apana
ava mu chuan a hlim hle a ma se ani chuan a lo hre to lovani a tho puinu chuan a hriat na te chu a hlo to ti a lo hrila Adam chuan a ron hmu na chan chu a hmai hnoi siam chhuah te kha a du zawng ani ringin en tir turin a lo kal tir soi a hriat chhuah le bei sein an no pan lai chanchin te a soi thuaka ma se eden chuan engma hre to lovin a lo nui liam pui mai maya chuti lai chuan aum rei deuh ta ka wangin a su chu a ron kang tana badroom atlan lut vatin a salutuk ti zia omnan tuin avati hu an zun chuan a zun chu ceiling lama chhoin smoke detector a chuan aluta chu vele alam lo ri in Adam man tumin security an local van nei thak takin an man lo lovani chumi zan chuan Albertan akanga damdoi a hnoi saka Pablo ero eden chungchanga chuan angai ala tha thei lo thung atuka chuan an na thona hmuna alam aron ria board member 10 an na thokte an ban tur list an ron puang bob mingpo alo tel ve a na thok khau an hon hu in bob le Adam te chu an in bia a Adam chuan poyati tak zet tia shil akal ma in bob chuan bom pe in ta chuan acha bi le ID te aoma chumi mang chuan Transworld building chu chhuwa sanin chunglama akal theidon ani Adam chu ama a aum lain bopa phone a call adonga eden aloni tinge nimin khan min muturin iron let lo ti in mu adu thu a soitel bok Adam chu alom kher mai restaurant in mu anin tiama room pakhata lutin asut kha a halea chunglam mi na thok angin a in siam bopakart mangin Transworld building chu ol sam takin a chhuwa san theya chunglam ho chen na khovela chuan avai khatnan a pen lutta makti takin an hoi vela eden muturin restaurant lam chu apan leni avathlen nu in Adam chuan in hriat chhuatir tumin thil hlui te chu an soi le a hre chuak thei bok si lo eden om atinuam chia lova kalmai an tum chuan kal lo turin adang thei hra mani chutia an ti lai chuan Adam a phei khok chu aron kang tana arang thei ang bera hnuai lam apanangai restaurant atang chuan an ron chuak du na atuka in hmule anin tiam Adam a phei khok chu aron al chuak to a rang takin tuya zuang lut a phei khok a in phel chia tin a local na khovel tuipuya himdam takin atla thale ni chumi zan chuan edenin amumanga Adam nen anom dun lai alo hmua a hriat reng na hlo to po tlemin a nei let le tran atuka chuan a hna thona Adam pon a face cream siam kha alo pei fel to a auditorium a board member te hmu turin alo pholang me kani abula chuan meiche upato lam hi alo thua a cream an hnoi sak chuan a hmai chu alo mar ngala board member ten kut bengin an lo lom chuti lai tak chuan auditorium a eden alo luta Adam an hmu chuan hnuai lam mi ani ti hria in mak ti takin a en reng chuta mi zong hriat turin bopa hming khan akawa Adam chuan min hai aniang ke chu Adam alom kani alo ti thung makti le hril hai takin eden chuan chulai mun chu a chhuwa sana meeting azo hnuin Adam chuan asu chu ha in chunglama man mo takin eden zong turin akal ngal ma se building alo chhuwa san man to ni Adam chuan bopakar chu mang le in chhuwa a han tuma ma se bop chu a hna atanga ban ani to wangin akar te chu an lo cancel vek to ni guard te chuan ron zuin an man lo hlawa ma se hnuai lama chuk le dan tur a hre to lo eden azon hmu thei tak si lova chuan bob apan taringot mai bob chuan makti takin alo loma a ceilinga chuan thu in suit an chena lama aum theina tura pe
chu sut chu inverse meter ni in rei tak a hak pon kang ve lo tura design ani Adam chuan polen sen no thil ti theina chu a hmu tira khovel pahnih te tanga tuile polen sen no te chu ti polin a thinga an ti chhuat chuan planet pahnia leihimna ve ve chuan hna thok lovin boruaka chuan akang tareng mai bopan transworld in an hriat chuan an mani ham thatna turin an hmang nge yang tin hlau thong takin alo soya Adamero chuan transworld tami tu bula ma polen sen no thuruk chu a soilo thu a hril an company chuan atel lovin mai chuar damdoi chu an siam thailo atibok bopa sut pe khachung chuan eden muturin restaurant a avakal lea ava mu chuan arin lo takin eden chu alo lom hle a an no pan lai chanchin po tlem a hriat chhuat to thu alo hril avoi khatnan anin fo pa Mase border police an lo thlena wangin anin thenangai le ta Adam chu tlan sia in engtin tinemo noilama chuan a ho thei trama police chuan an zong chhun zom renga news ate an puang hia lani noilama chuan Adam chu seis tlanga lonin eden alo ngaka Eden alo kal chuan boruak a in tokin du tho takin anin fop le sipain an ron zon lai chuan chunglama an lo chho man to a an pani chuan tlan chiat an tuma ma se Adam chu hnuailama tlathale in Eden chu an man ta ni Adam chu thinga atla a van nei thlak takin a inverse meter suit khan alo veng hima analo hlau chumi nu chuan Adam kholai kal chu mi pani in anlo kitnapa amai noi siam dan thuruk a hril chuan Eden an chhuatur thuan hril chumi nu chuan car atangin an the suaka Adam chuan Eden chu engtik lai ma in mu ain ring to lo anun phungpa ngaya alet le ani heti lai hian chunglama bob chuan Adama formula hril ang khan experiment alo bei me ka chumi mang chuan leihimna chu ti dang lamin chunglam mi te chu hnuailama an kal thei to don ti a mu chuak atu ka Eden chuan bob va mu in atran puina angena chumi nu chuan Adam Alberta dora aum line bob aron lang lola Adam chuan makti takin engtin nge iron thlen thei tina lo zot bob chuan Adama formula mangkhan boruaka po akang thei ti a mu tira anomna chuan hnuailam mi te thil engma inbel lovin aum thei ti a hril Adama formula chu lo siam tha in khovel pahnia chengten leihimna in ati boi to lo ve ve na turin asiamani bob chuan a mai noi siam po transworld in an nei ma in alo leifel diam to a Adam chuan mei chemel thatak mu tur anei thu a hril ngal chumi nu chuan Eden nen noilam khovela anin hmua Eden chuan afa apai thu hrilin chu chuan khovel pahnia chengkop thein alo siamani kumtam tak aral nu chuan building sang pui skyscraper anti te chu khovel pahnia chuan alo ding ther fur to a mason na tam tak mu thein a thlengani khovel pahnih te chu a hma a in anin kung kaina alo thato bok